yêu yan chu doctor nen khan in bia in doctor chuan Mr. Yu iti tak tak ang mo Miss nan alo har huna a huat phange yang che ati a yu yan chuan adam na ni chuan apoi lo ti in lo changa yu yan chan pa kha nan tangi pa omna ruma chuan alo kala nan tangi pa chuan yu yan chan pa ni ti chu lo sha in engwangin nge min chwa tir thuta alo ti a yu yan chan pa chuan nan tangi po damdo ina om thu le surgery ti turani thu a shila puna na chu thau zakin engthil nge ka tong tongi chunga thleng alo ti a yu yan chan pa chuan tu rakaya athisen zong zong ti fa ya thisen an pek vat lo chuan athi moi thai thu a changin yu yanin an pa fa thisen chau in mila om thu chuan a shila puna na chuan anikalom khonge ama chua abula min shwai ro tia tho tum chu a ke chu an lo tuam bura na ati mel viau yu yan chan pa khan I ke lo ti chuan tan ina mi swal rwalan oma chulam ai chuan mi shwai vate ati a anin kai chuak ta ngal nan tangi te chu in zai tur chuan an nor lut ta a yu yan chuan an pani chunga engthil ma thleng tur ani lo ti in doctor chu a shila jinga te po chu an lo kal ve a an nga deuh nu chuan doctor lo chuakin nan tangi tluang taka an zai thu le a taksa in hadam alama mo thu chu aron shila adam huna po atana poi thai tur engma then lo tur chuan a shil ngal boka yu yan chuan nan tang tuna chuan ka kaltir to lawang che ati sepa nan tang ni chu khuma mu in mangchia lo nein tan ina apa an soi sela hi a mu a khoi su u tina su u ti in arun jong chhuaka yu yan chuan lo ngai ven vatin nan tang harro ati a nan tangi poron harve ngalin lau thong tak hian yu yan ka dik lawani engkim kha ka ti vekani khonga yin min kalti ro ti in run ngen chiama yu yan chuan lo kwa vatin tu man antina lawang che ipa po tu man antina don law hadam ro thil thleng kha ka siam chhale vekang ti in lo nema nan tangi chuan chap chung hian yu yan engma hi mumanga nilaw kanuat hi a kanaute ka chan le a iswal lutuk tinge heng hi ka chunga I thlentir enge ka ti swal ti in yu yan chu an khuma yu yan chuan lo kwa nget sau pa hian nakina chuan engki ma chhale vek mayang ti in a nema damdo in a changa chuak to in nan tangi chu yu yan in khuma mutirin lo hadam ro ati a chwa san mai a secretary nena liniu kha thon bo turin ka ti chasia ati chuan secretary chuan miss linikha airport a inti hluma tuma kan chan mana mu che adu thu asoya alo ti a yu yan chuan ha thlak ti mel tak hian nan tangi ngai poi mo ma sak tur ati a ama peter kha lo langin jinga pi hi alo ni a jinga nen ko la in bia in enge thil omzia kawashiro a tho ho na boy pui turin kakala ta chuan tang tangi chu yu yanin a shwai le thumin lo shila ati chuan jinga chuan tang tangin anu jingjinga phuma du thu asoya ka shwai la yin yu yan kha lo langin kan unaw nu chu a sheng ta ani ati a peter chuan yu yan le buk mo alandan chuan putara ama ngei alo kalanga yani hi ati a yi khadam do ina shwai lo ni in yu yani na vatlo chuan una pa ayan ka dik lo na ka shato khonga yin min thon bo su ti in lo nge na yu yan chuan nan tangin ator zong zong te kha ngai to ro kan no pan lai thil thleng te kha kala shereng ram dangai om hi angai ati a yi chuan unaw nu chunga kathil ti te kha ka ti dik lawani ramdanga chuan ka kalang mahse zan in chau chu minom puiro chuan ka tiama che naktuk flight ma sabera ka kal nga lang ati a yu yan chuan avon na phi sonin akal san mak room chung lo langin secretary khan nan tangi dam doi lo pe a alo ngai sak du law nan tangi chuan a message don chu alo en sana lau thong tak hian podu achem te chula in chhu atuma gar thau khan kong kabula lo dangin nang tangi chuan chematinin kapa ka mu angai min kalti ro u ati a gar te chuan
Miss nan khongain keimanin kan lo boy puyang idam thasi lawa kan kaltir theilo che an lo ti a nan tangi chu awin yuyan khoya ngei om tia awin run ko ngal ro u kapa khoi vai chuan kan top nga lang a ti a garte chuan Mr. Yu chu damdo ina Mislin Adam lo wangina om ti in an lo changa nan tangi chuan ama ngonga chematin chuan yuyan ko ngal ro u ani lo chuan ka ruanga mu ang ti ina vawa gar thau chu an hlau thong hle yuyan chu an kau nga la yuyan chu lo thleng vatin nang tangi ruma alu chuan nan tangin lukham lo vom pa hian yuyan engtin ngei thei jok kha inun na chan tu yi wang khan ka pa engwang khoi ngei ni ati a yuyan chuan thit tur min du veu chuan min that ta che ti pa chuan nan tangi chem ken chu wawon nanin a in vi ti ra nan tangi chu a hlau thong hle a chapur to mai yuyan chuan itan chuan kanun na po chan ka huam thi po ni ila ka mei chia ila ni rengang ti in chhuata atlu a nan tangi chuan hlau thong tak hian chen pui tu awa damdo ina chuan nan tangi chuan mi ka thatani ke hian tia phunin akhur lokloka sinin thlakin putar alo langa tu in mo yuyan chu vita alo ti a hnuai thok chuan an mani lam an strict lutuka chanchin sha ta hara mahse yuyan chu an hle ti thu kan sia ti in an lo chang thwaya putar a chuan thin rim takhian jang chenga kal nga la ngai thu alo soya damdo ina yuyan alo langa yi khan una pa ayan icha empty in ron auluta yuyan chuan heta engei la ron ti alo ti chuan hi chuan no deuh hian ayan ke en kol che phal sham ro chuan idam thathuna ka kal chawang nangma chuan ka kal san theilo che alo ti a yuyan chuan a secretary chenghwang ne na chuan yi shwai chhuak tur ti in ani shwai chhuaka yuyan chuan nan tangi chanchin zo tin chenghwang chuan nan tangi chu a thathu soin southom lamin nan tangi mu andu thu soin imperial khopuya elder yu chung ko pu berpon in a thu sha in jangcheng panin alokal mek ati zoma yuyan chuan nan tangi tu ma tlo tir lola elder po chu thu thon la kalathi em lawa kerle se a boy na changai to ro se ati a man mo dewin yuyan chan pa luwa kha alokal ve a yuyan su enge anti te nan tangi wanga ni empty te chu alo zota yuyan chu enin ka soi kha I phu tok I mu angkatia he hetai maya lom ati a chenghwang chuan Mr. Lu chu tiang soi lo la Miss Yu hi a khosik a re thei lawa ni khata wai khat chaute aron hara alo ti a Lu a chuan a thidon hleinem lau thong cham su alo ti le ta chenghwang chuan a thatak takang mo anat mailbox si ti in alo lau thong ve hle maya Lu a chuan nang chengi chu ni ila ipu swal tak hi adam chuak lo to pang lo ti in tu na amamo ber chu ishat kha ati zoma chenghwang chuan in lama nan tangi chu bia in Mr. Yu chu a thalo lutuka ni khwa a sha lo lai pon I mingalam renga lo mu sham ro ti in lo nge na nan tangi chuan abula chuan min shwai ro alo ti ve bok damdo ina nan tangi lo langin yuyan mu hi lai chu bia in yuyan engwanga mangai chenge kani isha em hun rei taka changkhan ani to asin diktak chuan ka in chhir lutuk tonglo cha ila khati tuna hi chuan ilaka ka in thiam lo hle mai ilo har huna chuan ka ngai dam dil na hi min pom sakla keile ka chung te hi min kal tir to ro o ka chaw to ani nang mangai che hi ka tum to lawang ti ya abyak mel met lai chuan yuyan chuan lo kawa nan tangi chu kal tumin a thowata yuyanin kal lo tura a chel chuan a hliam kha na ati zoka nan tangi chuan lau thongin icha em ati nga la yuyanin lo chel chuan min tharo yi kani lawanya ti in kal son chu alo tum ve a yuyan chuan kabula umro ati lai chuan nan tangi chuan khonge kapa alo ti a yuyan chuan khoya do thu ngei sha ta alo ti a nan tangi chuan ithil swal ti te chu kha lini yi wang mai khan pomi har sat viawa
kapa chu imi te tirin isoi sakti ra engwangin nge ikaltir mai lo ati khuma yoyan chuan chaw tak hian ipa chani du chuan kabula omro kei chaw hian ipa chu ka chan thei alo ti le ta nan tangi chuan engwangin nge ka oyang che hetiang din hmuna siam tu hi tu nge lo ti in min kalti ro ani lo chuan ka thi nuwa po idu I mu chuang lawang ati le a yoyan chuan kaltir chemo ngai to chiang ro kei chaw hian ipa ka chan him thei alo ti a nan tangi chuan min wawa mo alo ti a yoyan chuan annalai dum pa in chenghuanga kawin nan tangi apa bula shwai tur chuan a shela nan tangi chu chap chungin apa oxygen an pek lo mu hil mek chu har tur chuan na kawa itang tangi hi min hawin kaming te kaula lo har sham ro ti in a kawmol mol maya chenghuangin a lo kau chuan nan tangi chuan kha ipu ramhoi bula khan kale don lo min kal san ro ti in a lo changa nan tangi chu la chap reng si hian jinga akola jinga chu peter nen khan lo om do nin jingan nan tang I tha em ti ya zo chuan nan tangi chuan khonga yin kapa hi pui sham ro ti in a nge na jinga na omna te alo zo ta Peter chuan thil omzia lo zo tin jingan tang tangi pa in nan tangi thisna pek wanga ala har lo thu le ataksa achak tok lo wanga ni thu te soin nan tangi chu amang ang hle ti a soi boka Peter khan man muang u kal nga lila doctor chan shwai ngal bokila ti in man mo takin an swak nga la damdo in chu thlengin nan tangi bula chuan jenga chuan hei hi ipi ani hi ti in nimin pya khan jang chenga lo thleng to a mu che adu a lo ti in Peter chuan nan tangi ku chu wanin tang tang kanau te kawan lai na che em alo ti a jinga chuan lungai su kapi hian ama mi mal doctor arun shwaya ipa chu en ngal ro se alo ti a nan tangi chuan lom thu lo soi ve mol molin apa din mun chu alo zot nga la doctor chen chuan ipa din mun ni ader thong lutuk ati a jinga chuan imperial khopuyami mithiam ber inisi a alo ti chuan doctor chen chuan ka thiam na hi abei tham lutuk ani ani lo pon ati lai chuan nan tangi chuan doctor be sei na kala nei ani engtin nge kan ti ang alo ti a doctor chen chuan doctor thiam tak mi po in an fak em imperial khopui le a chhevela cha mi thiam tak ani a mahse biak po harang ama chu jason ania ati a jinga chuan jason chu biak theidan kong sha em engzat po sen kanin huam alo ti thwaya doctor chen chuan ama le achung te hi imperial khopuya yoklen chuang kwa hnuaya mi an ni a Mr. Yu mi mal doctor ani boka lo be thei po ni ila min pui du kher lawang ati a nan tangi chuan yu mo ti in ama a yu yanin alo shil to te kha angai to le ta lo chong chuakin hei wang hi ani mo alo chong hwai em alo sha sa vek wang ani hi ati a api chuan lo ko in lungai lo la kung kan zong do nia ti in alo ne ma nan tangi chuan doctor chen kapa hi engwanga hetia om hinge ani ti in zota doctor chuan chucha adon lo wangte a thorim lutuk wangte thisen a hlo hnem lutuk wangte le alu hliam nei wangte ani a du thu sama chuan jason chu biak dan ngai to sham ula ati a nan tangi chuan kapa nen afala om ka duri ati chuan an chwa sana Peter chuan jinga hne na chuan ka soi kha ini le I patelia te kha jingcheng branch mi anya mahse arei to lutuka mahse tinge yu yan kha no pang mai ani a thil ti theina wa ka nei theilawang ama pui tu hi imperial khopuyami anyang ati a jinga chuan yu yan le imperial khopui te inzom na a hian thil in thup chu a omani alo ti a api chuan ni e jason kha soilo se be sei tur kan nei lawang ti in nang chu river city a hian la omla I u naw nu hi en kol chala yu yan chu la be shi su angche ke chu ka hoanga putarabia in ti dan tur kan lo ngai to donia ati a nan tangi lo chhuakin an pani chuan lom thu ron shilin kapa hi veng tur min da sak thei angem ati a jinga chuan lungai su I du apyang ani mai mahse nangma ber hi ati chuan
nan tangi chuan ka sha lom ke chu ka tha ka nu in min kal san to a ka pa tan ka damangai ka chan ve theilo chu wang chuan yu yan ka zong don ani ati a jinga chuan a chu lo ani chu mangai na nei lo ani a ne nei kal theilo ka pi in a soi kha kong danga om em em mang ti in alung oi lo hle a pi chuan lo pot chatin u naw nu in thutluk na asyam to a kaltir mai ro alo ti a nan tangi chu akuta wanin boy nai to chuan u naw pa hi biala ka hoanga ipu ka bianga kalo shwai hun che min lo ngak don nia ati chuan nan tangin lom thu alo shil wata yu yan secretary lo kalin nan tangi chuan azuya yu yan bul chu thlengin idu ange chuan kalo ki re ati a yu yan chuan ikal bo rei theilawang ka ti kha alo ti a nan tangi chuan katlan bo lawang kapa chwaro alo ti muka yu yan chuan khatyang khamo chanpuina idil dan chu lo ti in damdoi hi min bar ro chuan thui oi chuan ipa chu a tha ang me chefing takini kha ti tur chu ishat kha ati chuan nan tangin damdoi lak pa hian kapa jason enkol ti ro ati le a yu yan chuan iwa man mo ve min ring lawem ni ati a nan tangi chuan nui sak pa hian nang angram huai ka ring theilo ka mit ngeya ka mu angai tuna nge hian ti ro ati chuan yu yan chuan chenghuang hne na chuan jason chu kaule ta nan tangi pa enkol ngal tur chuan thu a pe a nan tangi hne na chuan ilom to em ka shil che kha ka thil ti te kha ka siam tha ang ati chuan nan tangi chuan siam that mo engtin ngai siam thatang mangai tu chetina in kapa mangin min wawa thinlung nei ve em ati a yu yan chuan lini ye chu ka thon bo to in siam la karwalin lo ho to ro alo ti ve thunga